Good morning, class 3. Peng Philip Chanchin Vinia kan zir dona hi third term kan zir lai ma saber tur ania uluk devin lo ngai thlang cheu o a lesson hi kan ron chiar chhuak nge kho thatni takani a loyale anaw bia ki chu huana an kala Peng Philip tam de mai hi an lo thlok sup moi an ti em ani ente ka u hei hi han inte tin bia ki chon a u chu aw chu la Peng Philip ing moi tak mai hi alo ni a tha chu a chial moi em maya thlai kung sang a chon a fulor zela an cham na chon a futa chat maya chu ta chuan a tui ta cheu me ni danga an va en le a Peng Philip tui omna chon pangang shing hi alo wak sepa an cham kaw chu loi chon a bala in chunga aking lu ta anui na mu ve le chuan khang pangang kha pai vat ro alo tia ti chuan pona a chhuwa pui ta loi chuan na apangang te chu athing thla ma se pakhat hit la thadu lo de umei hi oma ti chuan loi chon aril ru in hei hi chu kan neyang ti in akuta wa tira lo nem thep meya an tam awala chewa bom chunga ada tuna chon idu tokin ei role atia bia ki chon ka u ka lo tel ve atia loi chuan kanin tom don nia atia tuk tin an endun china ni chu pangang te chu mom tu khat an ve en le chuan bom monga na alo eya aka chu te reu te ani a ake te po ate em mai boka e avan thei vele anti roal chota so a he boka a thau sot hle ani tuk dang an ve en le chuan pangang thau tak chu alo te ta hle maya chimya alovina oma a hring thin kha alo buang to boka cho po e to alova a thi ani don hi ti in an u naw chuan an ui hle maya an va en le chuan alo bu chi to a mak an ti hle ani ni khat chu le kha an zir line loi chuan bia ki ente so atia an en dun ta renga bu chi atang chuan thil eng deuh hi aron wak chuak an hmuwa chu chuan thla po ania a thla chu aron ti para alo chial moi em maya a thla chu azapa a thlok ta dei maya Peng Philip alo ni ring maya mo chu pangang atang chuan Peng Philip moi tak mai kha aron piang chuak ani o Peng Philip lo in transform dan ani a chu science ate po kan zir thin kha angai nom em ani chuan ta hian ti tur kan nei nuala exercise hi en ula page 88 kha in ke wanga a online da khotro ti number 1 oma kha fill in the blanks ania ti tur ani a textbook a khan in lo ti anga number 2 heng thumang hian sentence siam ve ro I thu word pani omzel ani pakhat ve in siamang sep ti te sup ti te tep tup ter tur ti te hemi te pathum awai chuan paruk angani chu ta hian sentence in siamanga textbook a khan ti ngal tur aniang line a khan in ti don nia line in ri na khan ti chuan het lama hian a ola hian athu ep da ro ti ani a thu ep ti omzia chu opposite word mo alet ling chia ti na name ani chuan enge niang te ni chuan tam thi thau par ti te nia mo chu a opposite word kha in ziak don nia blank ka khan chuan number 4 hi en le ula he pangpar hi rong chi sang in cheila arong ming zel ziak ang chi a pangpara khan arong ming in ziak don nia a sen a in chei sa a abula chuan rong dangin arong ming kha in ziak tel bokang a pol in chei chuan a pol ti zia tur a hring a in chei chuan a hring ti zia tur arong ming nen khan color sang tur ani a sen khan in chei thei to lo a in chei sa a eng te a pink te a pol a hring adum pol ti te pon in chei theyang chu hei number 4 kha ti dan tur chu anianga chuan number 5 hi chu claim in hardeo wang ti lo me ula
chuan heng zo na te hi chang ro ti ania a answer ka ziak sa to a hei hi notebook a emo a textbook a hian in ti len chuan textbook a hian in ziak anga nal dewin te lam dewin in ziak nga aleng thei me ang ki pon a textbook a ka ziak lenga mo chu chu hei hi nakina chian zok turin thla ka lo langa whatsapp a ka da anga chu chu a textbook a hian in copy vele me don nia chu number 60 dan turania nga number 7 hi en ula anwaya hian pangang ming zia ani a horop a vowel kim lo lai hi da khanro mo horop pakhat te chau letter pakhat chau da turani chu pang rem r a m a khazia tur mo uite pangang ti te nia balung ti te khap diaw bokbon rule te vual te hei hi letter pakhat kha inda zelang ti chuan a hnuai ber hi en le ula number 9 na hi a in dot dan dikin rem ro enge masaber mo a masaber a chuan pheng philip alo than len chho dan aniang chu a life stages kha in zia khang a masaber a chuan a tui phota a dot tu a chuan panga lo changa a pathum na chuan bu chi u ma lo changa a pali na chuan pheng philip a in dot dan kha an masa apiang masak dan ang khan in ziak don ya ngo chu ti zong chu kan zir lai tur ani a uluk dewin in lo ti don ya handwriting nal dewin kan du tok don ya thank you bye bye ule